Johana bungthum chang 16 leh chang 17. Johana bungthum chang 16 leh chang 17. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova chatuana nunna an neih zawk nan khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. Pathian thu ngaihthlak chhunzawm lei la, tantu khan kan Pathian thu innghahna tur hmun hlia mi kha chhiar tawh nangin sei lutuk lo bawk a, chhiar nawn lei la. Thuhriltu bung sarih chang 29. Ngai teh, hei hi ka hriat chhuah tak chu a ni. Pathianin tluang taka nung turin mihringte a siam a, anni erawh chuan an tikhirh khan zo vek a ni, tih hi. Tin, Jeremia bung 29, chang 11 leh chang 12. Nangni lama ka rilru put zia chu ka inhre si a, in hun hnuhnung tawpah chuan beiseina pe tur cheuhin thil tha lo ni lovin thatna ka ngaihtuah asin. Tin, mi min lam anga ka hnenah in rawn tawngtai anga ka ngaithla ang che u. Pathian he thu kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se. Pathian he tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian chungnung ber, hmangaihna leh khawngaihna khata min enkawl thintu, kum 2026 kum bul i biak buk thianghlim a tan thei mi heti zah min kokhawm avangin kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, kan hmaah hian thihna leh nunna i dah a, nunna chu thlang ro u, min ti ang khan nunna thlang tura kan chunga thil tha tih duh hi chang ngei thei turin vawinia heni thlarauin min thuam thar leh theuh ang che. Lalpa i thu te hi a kim loin kan hria a, a kim loin kan hril ve thin a. Vawinia pawh hian chutiang chuan kan inbuatsaihna zawng zawng te chu engmah a ni lo tih kan hria. Nangmah ni thlarau thianghlima i thute nihna anga min hrilhfiah loh chuan a fihin kan sawi thiam dawn lo a ni. Khawngaih takin kan hnenah nangmah ni thlarau thianghlimin thu rawn sawi ang che. I khawngaihna kan Lalpa Isua Krista hming thianghlimin kan dil e. Amen. Kan thupui kha ziaktuin a tar lan tawh angin Pathianin thil tha min tihsak a duh tih a ni a. Hei kan thupui hi a huap a zau khawp mai a, sawi dawn chuan rilru a lang a awm zut zut ve mai a. Sawi teuh thei a ni a, a tawi zawng a sawi te kan tum anga hun te kal deuh tawh a. Amaherawhchu thufing kan hriang a. A bul tan that hi chan ve zo ti nia, vawinia hian kum chan ve daih sawi a ngai dawn em aw tih te ka rilru a lo lang a, chuvang chuan inthlahrung lo deuh hlek a sawi te pawh kan tum ang a. Hei kan hriat angin kum thar ah hian thupui pathum kan nei a, chawhma lamah khan Pathianin hun min pe tih leh chawhnuah i hun i hmang tha em tih kha a ni a, keini erawh chuan zan thupui Pathianin thil tha min tihsak a duh tih kha Kan thlang a ni a, amah chu he thupui hian chawhma lam leh chawhnua kan thupui pawh hi huam fe theiin ka hria a, chuvang chuan eng emaw chin chu han sawi te pawh kan duh a. Thuhma leh ilo nei loin thupuiah hian luh nghal deuh mai kan tum ang a. Hei sualin mihringte a chiah hneh dan chu kan hria ang a, keimahni pawn a takin kan chang hlawm ang a. Mak deuh mai chu Pathian hi mihring hrem thin, mihring chunga thil tha lo deuh mai ti duh anga hria hi kan awm fo thin a ni. Chutiang ang chu mi tam tak rilru put hmang a lo ni tawh thin a, Bible meuh pawhin a sawi a ni. Keini zingah pawhin chutiang anga Pathian thlir amaw Pathian nihna ngaihtuah ang chu kan lo awm ve tawh mai thei a. Amaherawh chu Bible in chiang deuh mai a kan min hrilh chu Pathian hi mihring chunga thil tha lo ti duh anga hria kan awm tlat chuan bumin kan awm tihna a ni. Pathian thu kan la chhiar ang a. Pathianin kan chunga thil tha tih a duh a, sual buaia kan tan mek lai pawhin a duh ber chu amah avanga damna kan chan a ni. Amah avanga he khawvela kan awm laia damna kan chan mai bakah chatuana damna kan neih hi a duh ber a ni. Chumi atan chuan a fapa mal nei chhun pawh kan tan a ui lo a ni tih hi hria ila, Pathian hian thil tha kan tan tih a duh a ni tih hi kan rilruah chiang takin i hre phawt mai teh ang u. Hei Pathian nihna a identity hi chu kan sawi zing khawp mai a, kan hre furin a rinawm a, kan hre hneh hle mai thei bawk a, engkim siamtu ni a, a bul leh tawp a nia engkim chunga thuneitu Danglam ve ngai lo nia thu pawh boral dawn lo a thianghlim famkim khawi hmunah pawh awm a ni. A identity hi chu kan hre tam khawp. Amaherawh chu Pathian zepui a character hi kan chhut thin em aw, kan zir thin em aw, kan sawi tam lutuk lo em aw tih hi rilru ah a lo lang a. Vawinia kan thupui tur atan hi chuan Pathian zepui a character zawk hi kan hriat hmasak a, kan zir a ngaih avangin tawi tein pathum emaw chauh han tarlan hmasak ka duh a. A hmasa berah chuan Joana bung tawnkhat bungli chang riatah kan hmuh angin Pathian chu hmangaihna a ni. Pathian chu hmangaihna a ni tih Pathian thuin min hrilh a, hmangaihna leh lainatna khatin min enkawl thin a tih kan hria. A taka kan chan dan pawh chiang deuhin kan sawi thei vek awm e. Pa atanga kan hriat thiam dan turah chuan a fapal mal nei chhun pawh ui loin a hmangaihna tawp nei loin min min chhan chhuah a duh a, ama avanga dam a duh a ni. Fapa Isua atanga kan thlir chuan amah ngei kan tan a inpe a ni. Tin, Thlarau Thianghlim atanga kan sawi dawn chuan rung sawi hleih thei lo min tawngtai sak rengtu kan hnena awm Pathian a ni tih kan hria a. Fapa tlanbo tehkhintu kan ngaithla fo a, kan sawi fo thin a. A fapa lai hi kan sawi nasa khawp mai a, amaherawh chu Lal Isua'n he tehkhintu atanga kan hriat a duh ber nia lang hi chu pa rilru a ni. Pa rilru chuan a fapa chu eng ang dinhmunah pawm mahse a hnenah lo kir leh rual rualin hmangaihna tawpintai nei loin a enkawl a, a ngaidam vek a ni. Pa hmangaihna zawk hi fapa tlanbo teh khin thuah pawh hian kan rilru a lian tur niin a lang a ni. A pahnihnaah chuan. Thil pek tha leh famkim zawng zawng hi Pathian hnen atanga kan dawn a ni tih hi Pathian thuah chiang deuh maiin kan hmu a. Jakob-a bungkhat chang 17 ah khan thil pek tha tinreng leh thil pek famkim tawh phawt chu chung lam atanga lo kal eng siamtu pa hnen atanga lo chhuak a ni tih kan hmu a. Thil pek tha leh thil pek famkim zawng zawng hi Pathian atang lo chuan dawn thei a ni lo. Ama hnen atang chauh a lo chhuak a ni tih kan hmu a, chu chu kan chhinchhiah reng a ngai a ni. A pathumnaah chuan Pathian chu engkim chunga tha a ni. Mihring chung chauh a tha maw tih te pawh kan awm fo a, Mizo chung chauh a tha maw tih kan awm fo a, Israel chung chauh a tha maw tih kan awm fo a ni. Pathian chu engkim chunga a tha a ni. Psalm 145 changkuah khan a lailanna te chu a thil siam zawng zawng chungah a awm a ti tawp mai a ni. Thil siam zawng zawng chungah lailanna a awm a, a thatna pawh a thil siam zawng zawng chungah a awm a ni. Chu Pathian zepui pathum chu he kan thupui kan ngaihthlak hma hian lo chhinchhiah kar phawt mai teng u. Chu chu kan rilruah lo lian hmasa sela. A pahnihna chuan Pathianin thil tha min tihsak a duh chu eng nge niang le? Pathian meuhin kan tana thil tha min tihsak a duh chu eng nge niang le? Pathian thu kan lak chhuah kan tarlan Jeremia kha chhui lawk ila, a context ah chuan Israel fate kha Babulon ah sal an tang a, Pathian duh ang zawng an awm lo vangin Salah huain an awm a, Babulon-ah hrehawm takin sal an tang a. Chutih lai chuan Zawlnei Jeremia hmangin Pathianin an hnenah he thu hi thlen a ni. Israel fate kha Pathian ensan, Pathian hrem anga inngai lungngai em emin Babulon-ah khan an sal an tang a ni. Babulon lui kamah te an thu a, Zion ngaihtuahin an tap zawih zawih thin a ni. Chutiang khawp chuan hrehawm an rilru, an thlarau, an taksa hrehawm emin Babulon ramah an awm a ni. Amaherawh chu chutiang taka Pathian duh lo zawng vanga hrehawm an tuar mek lai chuan Pathian chuan an tan thil tha a duh a, an tan thil tha lo ruahman sak reng mai a ni. Keini pawh hi tiro, sual buaiah kan tang a, sual Pathian duh lo zawng tak kan ti mawlh mawlh lai pawhin Pathian chuan kan tan thil tha lo ruahman a, kan tan thil tha min tihsak a duh reng a ni. Chulai chu kan hriat a ngai a, Pathianin kan tan thil tha reng reng a ui ngai lo a ni. Thil tha a buatsaih turah khan hun tawpa beiseina pe turin kan tan thil tha ngaihtuah tih a ni a. Helaia hun tawpa tih hi thuang hnihin a chhui theih in a rinawm a. Pakhatna chuan Israel fate context-ah khan Saltanna tanga chhuah hunah Pathianin an tan thil tha buatsaih sak a ni. Tin, tunlai mite keini tan hian sual bawi atanga kan chhuah hunah kan tan thil tha min buatsaih sak a ni. Tin, a pahnihnaah chuan kan thih hunah Chatuan atan kan tan thil tha min buatsaih sak a ni. Khawvel hi a tawp dawn a, khawvel tawp hunah kan tan thil tha chatuan atan Pathianin min buatsaih sak a ni tihna a ni. Bible kan hmuh dan chuan he khawvel hi chu khualzinna ram a nia hlim ang chu a ni. Chronicles pakhatna bung 24 chang 15 khan. Pathian ngaihah chuan he khawvela kan nun chhung hi rei lo asin hlim ang lek a ni. Pathian ngaihah chuan kum sang khat hi zan ven khat ang a ni a tia, zan ven khat hi darkar ruk emaw darkar thum emaw a ngai ta ila a rei lo a ni khawvel hi. Pathian ina thil tha min tin zawn sak hi chu chatuan atan a ni tih hi kan rilruah nghet takin awm sela a tha awm e. He khawvelah hian Nawm sip bawlna te, malsawmna, khawvel malsawmna te, ropuina te, hausakna te kan awt thin a. Bible chuan lalna leh thuneihna te hi in buan tur a ni min ti a. Chutih lai chuan lalna leh thuneihna te hi kan pawm vawng vawng thin. Kan buan tur hi kan pawm thin a, chu chu min tikhawlotu a ni thin a ni. Tin, Pathianin thil tha min buatsaih saknaah hian ama thawhchhuah vek a ni a, hmangaihna leh khawngaihna khatin aman a thawk a ni. Hei sakhaw hrang hrang hi ka chhui ka chhui ve thin a, Abrahamic religion an tih Christian, Judaism, Islam tih te, tin Dharmic religion, Hindu, Jainism, Sikhimism, Sikhism, Buddhism, An zirtirna zawng zawng hi chhut ta ila, mihring hi ngaihdam ngai kan ni tih hi chu kan pawm vek mai a, mahse a ngaihdamna thil ah khan Pathianin a zuk thawh sak zawk ah hi Kristian ah chiah hian a awm. A dang ho ah chuan mihringin an thawh chhuah ngai chung thawh chung ngaihdam tlak a thawk chhuak te chu an Pathianin a lo ngaidam ve thin a ni. A tawi zawngin sawi mai la. Chuvang chuan sakhaw dang zawng zawng pawh hi dik ni ta se kan sakhua tluka pawm tur hi awm lo reng reng a. Pathianin thil tha min tihsak tluka tha hi khawiah mah a awm lo a ni tih hi kan chian a ngai em em a ni. Hei tunlaiin Pathian awm ring lo ni a inchhal te an awm thin a, kei Pathian awm ring lo tak tak hi mihring an awm theih ka ring lo a. Mihring hi thil siam a nih tlat avangin Pathian hi a zawng a ni. Pathian laka heltute emaw Pathian awm ring lo, atheist, an intih hi Pathian laka an hel vangah hian ka ngai tlangpui a. An thuziak zeng reng hi an chhiat la chutiang rilru atanga puak chhuak chu ni tlangpui a ni. Eng pawh lo ni se Pathian awm ring lo hi lo awm tak tak pawh ni se Bible chuan mi a a ti a ni. Psalm 53 na chang khat kha in chhiar tawh em ka hria eh in chhiar tawh em ka hre lo va, chutah chuan mi a chuan a rilruin Pathian reng a awm lo a ti thin a a ti a, Pathian reng a awm lo tih a rilru a ti pawh kha mi a a ti a ni Bible chuan. Tunlaiah phei chuan a rilru mai pawh an lo ziahin an ziak chhuak a, Pathian awm ring lo an ti a, sawiin an sawi chhuak a, Pathian awm ring lo in an inti a. A leh zual a tiin a rinawm Bible chuan. Chuvang chuan Pathian awm ring lo han tih ngawt mai te hi mi a hna a ni tih hi Bible atanga kan hmuh dan a ni. Kan thupui kaihhruainaah khan then thum a awm a, tawi te tein han chhui zui ta ila. Pakhatna chuan Pathianin kan tan thil tha min ruahman sak thin tih a ni a. Pathianin thil tha min ruahman sak thin tih hi chhui dan hrang hrang a awm thei ang a, mihring awm tir atanga tun thleng, tin keimahni kan pian tir atanga tun thleng kan dinhmunah hian mi zawng zawng huap a sawi ngai avangin mihring Kan awmtir atanga tun thleng tawi thei ang berin Pathianin eng thil nge min ruahman sak tih sawi ta ila kan hriat hnu vek tho a nia. Pakhatna chuan Pathianin mihring a siam. Pathianin mihring a siam thu hi chu kan awih vekin a rinawm a, kan hre vek tawh bawk a. Amaherawh chu Pathianin mihring a siam a, A uluk zia leh mihring dinhmun a dah san zia hi kan rilru in a maw? Pathian thu atangin kan ngaihtuahin kan zir tawh ngai em aw ka hre lo a, vawiinah hian tawi te a tarlan kan duh a ni. Pathianin min siam thu kan hmu a Genesis ah mipa leh hmeichhia a siam a Pathianin ama anpuiin a image in a siam tih kan hmu a pakhatna lo chhinchhil a pahnihna chuan Anni chu Pathianin mal a sawm a, a ti a. Pathumna chuan lei thil nung awm zawng zawng chunga thu nei turin a ti a. Pathumna, palina chuan Pathian chuan a thil siam zawng zawng a hmuhin tha a ti em em a. Tha ti em em chunga thu nei tura a siam a thil siam zinga hlut ber chu mihring a ni. Chu mai pawh chu la ni lo a, a siam zawhah chuan an awmna tur hmun nuam em em, thlai leh ran engkim awmna Eden huan a la siam bawk a. Chutah chuan fai saringin Pathian nen an leng dun thin a ni. Lo piang lo zawk i lawm tih ngawih ngawih te pawh kan awm thin a. Pathianin uluk taka mihring min siam dan hi kan chhut chian loh vang a ni a ngai. An chhut chiang chin teuh in chhut chiang tawh ngai em? Pathianin mihring min siam hian min van lo uluk em em ve. Engkim a tha ber vek mai hi Pathianin min lo duhsak a, chutiang chu kan tan a lo siam a, lo ruahman a ni tih hi kan ngaihtuah tawh ngai em? Vawinia hian i ngaihtuah thar leh a, Leila, chu dinhmun chu la siamtu khan thiam deuh maiin an sawi a, Eden par mawi a vuah a ni. Eden huanah Pathian nen a thil siam mihring chu inlungrual takin, inhmangaih tawn takin, sual leh hrehawm awm loin an leng a, chu chu Eden par mawi chu a ni. Eden par mawi chu a ni. Lo chhinchhiah ang u. Amaherawh chu chutiang khawpa Pathianin uluk a thu nei a, nuam sa a mihring a siam tawh chung chuan mihring chu a duh thu ngeiin Sualah a tlu ta. Sual a tluk hnuah chhanchhuak turin Pathianin a fapa mal neih chhun min pe a. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a ti a nia. Thim hnuaia thu te tan enna a rawn pe ta a ni. Chutah mai chuan lal duh tawk lo a, E, chhandamna ka thawk chhuak tawh alawm ti khan lo inzawng chhuak ro a ti lo. Amah nge rawn kal a, a vanah a lawn hnuah kan hnena awm turin Thlarau Thianghlim min pe a, kan hnena awm Pathian min chenchilh zui ta a ni. Chutah mai pawh chuan la duh tawk lo a, Kohhran min dinsak ta a ni. Kohhran chu Isua Krista din a ni a, ka Kohhran ka rem chho ang a tiin Kohhran a din khan a sawi a. Isua din Isua ta a ni. Hei Kohhran hi Synod ta maw ti tlat te, Pastor ta maw, Upa ta maw ti tlat te pawh hi kan awm a ni. Pathian ta a ni, Lal Isua Krista din, Lal Isua Krista ta a ni. Tin, keini Kohhran ho rawn kal khawm te pawh hi Thlarauva Pathian awmna tura amah Pathianin min rem khawm an ni. Tute emaw min sawm vang a ni lo. Thlarauin a thaw vanga helaia rawn kal khawm a, kum bul pawh Biakbuk Thianghlim a tan thei hi kan ni. Chuvang chuan Pathianin a kan tana thil min ruahman sak a hi a ropui em em a ni. Chung mai chu la ni lo a, duh duhna mah biak theihna turin tawngtai dan min zirtir a, signal hi full reng ringawt mai a ni. Khawi tang pawn tawngtai la signal awm loh awm lo a full reng. Tunlai khawvelah chuan 24/7 service hi kan ngaisang em em a, tawngtai dan min zirtirah hian 24/7 service a ni. I duh hun darkarah, i duh duh hunah Pathian hnenah i tawngtai thei a, 24/7 in Pathianin a beng a dawh a ni. Pathianin kan tana thil tha min ruahman sak hi va ropui em? Chu mai pawh chu la duh tawk lo. Amah hnena min hruai turin rawngbawltu min la pe a ni. Hun puma rawngbawltu te pawh min la pe a ni. Pathian hian kan tana min ruahman sak hi han chhut chiang teh u. A ropui asin aw, hmangaihna khat atang lo chuan hetiang ruahmanna hi chhuak thei lo reng reng. A mal te te a chhiar phei chuan a ropui zia hi a chiang leh zual a ni. Thenhnihnaah chuan Pathian thua kan nun lovin keimahnin kan kawng kan ti bum boh thin tih a ni a, hei chu kan hre chiang khawp. Delhi a awm te phei chuan Diwali-ah kan hal dur dur a, AQI avangin nitin cigarette 20 chuang zuang kan ni kan ti tawh u tih ang deuh kha a ni mai. Eden par mawi kan ti chul a. Mihringin ama duhthuin sual avangin Eden par mawi kan ti chul a. Pathianin keimahni tih tel miah loin chhandamna rawn thawk chhuak zo vek tawh a, chung mai pawh chu kan la ring tha duh lo a. He khawvela kan kawng kan ti bum boh mai ni loin chatuan atan kan kawng keimahni ngeiin kan ti bum boh thin a lo ni. Eden par mawi chul hnu ti vul leh tura lal lo piang chhandamtu lo piang pawh kha kan lo ringin kan lo pawm hlei thei lo. Keimahni ngeiin chatuan kawng kan ti bum boh thin a ni. Hei Pathian awm ring lo inti ten tehfung pakhata an hman fo thin chu. He khawvelah hian Pathian tha leh Pathian hmangaihna khat awm chung si hian engvangin natna te awm a, engvangin tawrhna te awm tih hi an sawi fo thin a ni. Kei ka hriatthiam ve danah chuan mihring ina thil a tih a, a chet ve reng reng a, Pathian duh dan ang lo hawi zawnga ke pen reng reng chuan trade off a awm thin a ni. Hei economics hian trade off kan tia, thil eng emaw tihna atana kan siam chuan thil eng emaw i hlan a ngai. Development i siam dawn chuan ram ngaw te i hlan a ngai a, sum tam tak te i hlan a ngai a, i in te pawh vuak chhiat a ngaih chang a awm a, a trade off kha a awm thin a ni. Mihring kan chet ve na reng rengah chuan a tha eng emaw kan thawh chhuah a nih pawn a chhe lai a awm zel. Siam that kan neih chuan siam chhiat a awm thin. Pathianin a duh ang taka a siam leh Pathian chetna ah reng reng chuan trade off a awm lo. Pathian duh anga mihring a nun chuan kha trade off kha a awm lo. Chuvang chuan mihring hian Pathian duh ang loa kan chet chhuah ve avang hian kan chungah tawrhna a lo thleng thin a. Chu chu kan rilruah hian chiang se thain ka hria. Pathian hnena vui nan kan hmang fo thin. Entir nan virus te hi tunlai chuan kan buaipui em em a. Scientist ho in mithiam in an chhuina hi ka en ken ve thin a, engvangin nge virus hian mihring a beih thin, mihring tan tha lo a thawh thin tih lai taka hi. Hmanlai chuan mihring ina ramngaw te an chhuat a, an hal dur dur a, eng eng emaw An thawh hma chuan hetiang hi awm lem lo a, engvangin nge virus hi lo hlawm tak em em tih an chhuina hmun hnih hmun tung a ka hmuh chu ramngaw kan suat nasa lutuk khi a chhan pakhat a ni a, a awm lohna hmun tura rawn awm a, keimahni a rawn kal a ni. Tin, ransa kan ei a kan zuar a, wet market an tih hi ransa sahring zawrhna Heng atang hian nasa takin mihring a rawn lut bawk a ni tih nia. Chung zawng zawng chu mihring ina kan tih vek a ni. Keimahni hian kan kawng kan ti bum boh zo thin a ni. Pathumna leh tawp berah chuan Pathian tuanga nun hi malsawm tawnna a ni tih a ni a. Hei thil siam reng reng hi siamtu in a hre chiang ber mai a. Khawl thil emaw, mihringina kan hman thil reng reng hi a siamtu hian an hre chiang ber a, chuvang chuan an siam ang taka hna tha taka thawh theih nan service centre an buatsaih thin a ni. Kan hriang tiraw motor nei phei chuan kan hriang a, Workshop dang tam tak awm mahse service centre a kan va kal khan a nihna ang taka thawk turin an lo siam thin a ni. Mihring service centre chu Pathian a ni. Min siamtu a nih vangin mihring service centre awm chhun chu Pathian a ni. Chuvangin Pathian thu anga nun hi mihringin a nihna ang taka malsawm a dawn theihna tur leh a siam chhan leh a awm chhan a tihhlawhtlin theih dan awm chhun a ni. Chuvangin Pathian thuawi hi kan tih tur leh kan pian chhan a ni tih kan hriat a pawimawh hle a ni. Tin, Pathian thu ah Rom bungriat chang 28 ah kan thanna turin Pathianin engkim min thawhsak thin tih kan hria a. Kan thanna turin engkim min thawhsak thin kan tih hian tawrhna awm miah lo, hlimna hlir tluang pawrh tihna a ni miah lo tih erawh kan hriat a ngai. Josepha kha ngaihtuah ta ila, a unauten an hralh a, Amaherawh chu an hralhna ramah khan Pathian i lo chawi mawi hle mai a, thunei takin a lo dah a. A unaute awmna ramah ṭam a tla a, a hnampui tam tak nunna a chhan chhuak a ni tih kan hria. Chu chu tawi tein Genesis bung 50 chang 20 khan ti hian a sawi a, Nangni zawngin ka chungah thil sual tiin rilru ka Nimahsela Pathian chuan vawiin ang hian mi tam tak nun dama chhan hima tura thil tha chantir a rilruk zawk a lo ni, a ti. Mi tam tak chuan kan chungah tawrhna te, harsatna te kan tawh hian Pathianin min hawisan emaw Pathianin min hrem emaw kan ti thin. Amaherawhchu Pathianin thatna tura a thawhnaah hian tawrhna te, harsatna te pawh hi sut tlang tur a lo awm ve thin a ni tih hi kan hriat chian a ngai a ni. Tin, Pathian hian amah pantu tumah an hnar ngai lo a, amah pantu a thu zawm duhtu chu mal a sawm zel a ni. Pathian thu ah hmun tam takah kan hmu a, kan thupui innghahna Jeremia bung 29 ah pawh khan in thinlung a min zawn, in thinlung zawng zawng a min zawn hunah min hmu ang a ti a, tin min lama ka hnenah rawn tawngtai a kai tlang cheu a ti bawk a ni. Tumah Pathianin a hnar ngai lo a, amah hnen pantu zawng zawng chu mal a sawm thin kan ti chung hian mihring chu sualin min phuar nasa tawh lutuk a, Pathian hnen pan amaw Pathian malsawm tawn inring mang lo hi tam tak kan lo awm tawh a. Pathian thianghlimna atangin kan han inchhut a, tling zoin kan inhre si lo a, kei chu min ngaidam ve thei tawh lo anga, a rawngbâwl turin min duh tawh lo anga tih rilru pu hi tam tak kan awm thin. Mihring chu chutiang vek chu kan ni zawk a ni ti ta pawh ni la a dikin ka ring a. Beidawn ngawih ngawih chang te pawh kan nei vek a ni, sual a hliam kan nih miau avangin. Amaherawh chu Pathian thu kan chhiar atang khan khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lova, khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e tih a ni a. Amah avanga kan dam hi a duh ngawih ngawih a, chuvangin amah avanga dam duh zawng zawng amah pantu a hnar ngai lo a mal a sawm zel a ni tih hi kan rilruah chiang takin i hria ang u. Tin Pathian thatna Pathianin kan tana thatna a ruahman hi nghah veng veng tlak a ni. Ṭahla bung tum chang 25 ah khan Lalpa chhandamna beisei a nghah veng veng chu a ṭha a ni tih a ni a. Pathian hi va lo kal har tawh ve, khawvel hi va tawp har tawh ve tih pawh kan awm maithei, mahse Pathian tuin Lalpa chhandamna beisei a nghah veng veng chu tha a ni, a ti. Nghah veng veng tlak hi invang asin, nghah veng veng tlak hi a ropui asin, ngaihtuah zui teh ang u. Pathian chuan thil tha engkim min tihsak a, mihring erawh chuan thil tha lo zawk tih kan va chak tlat thung thin a, kan tawrh phah thin. Pathianin kan tana thil tha min tihsak hi kan pawma kan zawm loh chuan chatuanin hremna kan la tawk dawn a ni. Kan zawm a, Pathianin kan tana thil tha min ruatsak hi kan pawma kan zawm chuan chatuanin kan nung thung dawn a ni. Pathian ringa duhzawnga awm hi mihring tana tha ber a. Chu chu kan dam chhan leh Pathianin min siam chhan a ni. Chutiang taka Pathianin kan tanna thil tha min tihsak a duh hi a taka kan zavaia kan chan theuh theih nan Lalpan a thu kan sawi tak te mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.